An programme a lawm theih atana a main ber kan tih nen chu min vawiin ni laia kan chief guest kan khual lian aw Pu John Lalpeka hnen atangin thusawi kan ngaithla ang a. Tin, Pu Jail Muanzuala MSU General Headquarters a President in thusawina a rawn nei bawk ang a. Tin, thusawi a duh piang tan kan hung ang a, hun tawp chu Chairman kutah a rawn awm chhunzawm mai dawn nia. Kan hun ser min hman chak turin Pu Lawlsi chak chuak i lo sawm ang u. Ka mi hual lo a han ti ila eng emaw laia an activities ah te pawh a lo tel thin a ka pawh lo nia chutiang chuanin program pawimawh tak tak te tawngtaina in a lo pui ve fo thin a ni tih te kha kan sawi hmasa a ni. Pathian thu a chhiar ang. Chanchin tha chuan a ziak pumthum chang 16 ka chhiar nge chang lar tak leh pawimawh khawp mai a ni a. Pathianin khaw khawvel a hmangaih em em a, chumi chuan a fapa mang nei chhun a pe a, amah chu duh pawh reng apiang an boral lo va, chatuan a nunna nei zawk nan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvel a tir lo, khawvel amah avanga nun neihna turin a tir a ni zawk e. Ni a, Tawine hian Pathianin khawvelah hna a thawk dawn a, Pathian chet dawn reng reng hi insensawn a awm a. Lal Isua khawvela lo kal khan Isuan hna thawk dawn reng rengin insensawn an awm ngai zel a ni. Kana khua inneihna a kal a, tah chuan uain tihpun a ni dawn a. Chu uain tihpun a nih dawn chuan a fatu khan a awm ngai a ni. A puitu, bel lo latu, tui lo chhungtu te khan an ngai a. Chutiang chiah chu hei vawiin kan programme hi pawimawh khawp mai a. Lal Isua hna thawh chhunzawmna niin ka hria a. Hei tilai hmunah kan Chief Guest Pu Zawna awm bawk a ni phei chuan sawi dawn ta sela Thovan khawtlang mimal pawla kawng chhuak nem ber te zinga mi a niin ka hria a. Tin, vawiin hian MSU pawh i zirlai te tan an rual chhuak che em em mai a ni. Heng zawng zawng hi kan Lalpa Isua Krista thawh chhunzawmna zel a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Midang ten malsawmna an chan theihna turin, zirlai ten malsawmna an chan theihna turin tu emaw ber in a insen so emaw, tu emaw ber lo in senso te, lo tawpna te a lo ngai ve fo thin a ni tih kha. Vawiin hian kan fiah nawn leh ka duh a, chu chu dawi daih hian sawi chhun zawm vak a ni. Pathian i thu kan chhiar te kan sawi tel lo sawm rawh se. Tawngtai ang. Lei leh van siamtu Pathian ropui hle. Vawiin he program pawimawh tak mai kei pawhin a ka ngaih em em mai hi Lalpa malsawm ang tih ka ring a. Chuvang chuan tun hunah hian he program a tir atanga a tawp thleng mai hian angin min telpui la. Thlarau Thianghlim chu kan sawm tak meuh meuh a, program nei tur te, hun hmangtu tur leh a tawngtu tur zawng zawng te Lalpa Thlarauin min puar khawmna he program hi helaiah hian tawp mai lo mai lo se la, a hlawkna tam tak midangin an tel ve zel theih turin malsawm ang che. Kan hun leh keimahni kutah kan inhlan e. Lal Isua Krista hmingin khawngin kan dil e. Amen. Khawlawlsia lawmthu kan sawi e. He hun a nei chep khawp mai a, chuti chung chuan kan ngaih kan program te min ngaih pawimawh sak a, chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Kan General Secretary Pu Samuel Zoramthanpuia a lo ding chhuak ang a, tichuanin chumi hnua lo inring nghal turin Pu Tlangval Ladinsanga kan Assistant General Secretary kha lo inring nghal sela a tha nge. Chairman, MSU Smartphone for BPL AY Family Students kan han tia hi a program hi a scheme hi February thla atang khan kan tan tawh a. Mi inphal te kan zawng a, sorkar ah pawh dilna kan han ziak a zirlai te tanpui turin tih khan kan Chief Minister hnenah ngei pawh hian dilna kan han thlen tawh a zirlai te tan. Amaherawh chu sorkar lam hi a rethei an inti a, chuvang chuan Vawinia Pu John Lalpeka. Inpekna zarah zirlaite zirna an chhunzawm thei tur hi MSU chuan lawmawm an ti a, an lawm tak meuh meuh a ni tih kha an thu hma ni ta se la. Tunah hian dilna hi a zavaiin kan print tawh leh kan dawn tawh chin a hi 1073 a ni a, tuna ka dinchhuah lai mek pawh hian dilna hi a rawn luh belh reng a, WhatsApp nen phone call hi chhan sen loh kan dawng a, chutah kan sawi duh chu. MSU ina helai proper scheme kan han siamah hian khang BPL leh AOY family chhungkua atanga an inchhunga smartphone nei hauh lo te, chumi avanga zirna chhunzawm thei lo te kha kan ngai pawimawh hmasa a, kan mi inphal inpe te pawhin chulai chu kan scheme a ni tih an hriat avangin tunah hian min rawn rawn luang chhuak a ni a. Mizoram mipuite hnena kan han sawi duh chu khatiang ang chi chhungkua an awm a nih chuan khawtlang hruaitu, zirtirtu leh kan kohhran hruaitu te pawhin Khang mi bik chu recommend a hran pah deuh in rawn ziah khan dilna ah pawh kan lo thliar ah kan en chhuak thei a awlsam ang tih kha a ni a. Tin vawinia AMC area chhung atangin zirlai 13 kha kan han thlang chhuak hmasa a ni a. Chutah chuan kan han sawi duh bawk a chu AMC area chhung kan han tih chhan a hi a lehpek zela dilna rawn luh dan tur te leh Mizoram mipui pawhin a min lo hriatsak atan kan han ti a ni a. He scheme hi zirlai a mamawh tak tak ten an dawn kim hma chu MSU chuan chawl lovin zirlai te tan he smartphone semna hi kan kalpui chhunzawm reng dawn a ni tih kha kan han sawi duh a. Chumi tah chuanin Mizoram kan mi hausa te leh mi inphal te, association hrang hrang te rawn luang chhuak zel turin kan han sawm nghal cheu a ni. Tichuan, vawiina kan sem tur te kha chu ka aw ka nakinah kan AGS in a rawn buaipui mai ang a. Dilna reng reng hi a theih a, tuna kan han dawn bakah hian MSU establishment kan dinna, MSU dinna khua kan hruaitute hnenah hian thang hrang hranga hruaituten an lo zawng khawm zel a, chu pawh chu tunah hian zanga chuang zet a tling tawh a. Tichuan dilna zawng zawng hi a zavaiin 2000 a chuang tawh a ni tih kha kan report thei ve ta a sela. Vawinia program kan hman theihna tur atana mi thel phal inpe te, rawn luang luh zawng zawng te kan lawm tak meuh meuh a. Tin, tunah hian contribution a hi zirlai atan rawn luang chhuak hi Mizoram chhung chauh ni loin Mizoram pawn lama mi thil phal te pawhin thawhlawm hi a rawn thawh zel a ni tih kha kan report tel nghal ni rawh se. Awm e. Kan ding nawn leh lawk mai anga ding nawn ngai loin kan ti zet la kan AGS in phone semna a rawn buaipui dawn a, hemi ah hianin kan chief guest kha ding chhunzawm nghal anga thusawina a nei chhunzawm nghal anga khalaiah khan kan media te hei vawin an awm kal a hei SOP kan zawm lutuk lo a. Kan chief guest ho hianin min hman mai an tih te pawh a lo awm ve a, chuvang chuan he lampang kha lak tur thiam deuh dah kha hian eng nge ni hriat chak ta ula he lampang a mipui lamah kha ka ti na ni chu ih tin hei vawinia kan zingah hianin zai thiam a rawn kal a mahse zai dawn lo a en a ni mai tikhan maw saw sawt a saw tlangval Benjamin Sum ih tunlaia kan eng nge ih kan Kum naupang zawk te leh pi leh pu thleng nu leh pa te an star dawn a nia ih hei kan ih GS pawh hian a star khawp mai a zai thiam a nia kei chu zai thiam hi ka hre fawk lo a kan chief guest hi nei hian kan a hre lo a ni pawhin hmanah khan Zaui kha Jau ui ti khan a lo a Mizoram pum kha ding chhuak nghal dawt mai a ih a niang deuh hi kan ni tih entertainment lam hi ka hre lo mahse tlangval ber an te ang chu tun ang laiah an niang hriat ang chu zahthlak deuh dawn. A zai dawn lo mahse kha ti en kha ni mai aw, in lo en mai dawn nia ti khan aw. Chuanin hei kan chief guest hi a sawi hmain kan introduce ve duh hrim hrim a, ih lo ding sela aw Pu Donald pek hi lo ding hrim hrim sela ih aw kut lo beng hrim hrim ve pawh hi ih hming anga ka tia kan sawi ve mai mai anga min thenkhat chuan John 3:16 ah tia a then chuan John GIG ah an ti bawk a, thenkhat chuan John Samsung ah an ti bawk a maw tih tin a dang leh pawh la tam mai sawi hming kohna hrang hrang hi ngah a, a awmzia chuan ih a luang chhuak a ni maw Mizoram mipui Zoram pawna Zofate hriat tur thleng pawhin a luang chhuak nasa chuvang chuan a hming hi an phuah hnem a ni tih. Kan Mizo society hrim hrim a sumdawng entrepreneurs kan tih zingah chuan hming ngah ber a nih ka ring a, a vang leh chhan chu kha a sector hrang hrang atang khan tiang khan sawmna te sponsor te midang tan an lung chhuak hnem a, chuvang chuan hming a ngah lutuk a, ih amah pawh hian an hming hi hre kim lo mai thei. Tunah pawh chuan John Gio an ti leh tawh chuin ka hria leh nghal a, chutiang vel chu niin ka hria aw, kan AGS hun hmang turin i lo sawm ang u. Hriat chungin COVID-19 avangin hrui avangin kan ram pawh inbuaina nasa tak tak dam nasa em em mai a. Zirna in online class kal chuan kalpui lo nih takah chuan chhungkua leh zirlai te ah tan harsatna leh buai a awm em lo in a tlak bawk a. Thenkhat tan harsa lo mahse thenkhat te chu lungngai a mittui ta hial te chhungkua zirlai kan awm a ni. Chuan chu MSU chuan a hre reng a, an mittui te hrul turin mi thal te Pathian in pe a, thinlung takin MSU chuan mamawh kan ti a, kan lawm tak zet a. Tin, kan zirlai te, zirlai dang te anga zirna kalpui a chhunzawm ve thei turin mi thal te an pek chhuak zel turin kan han insawi kan han ngen nghal bawk a ni. Tichuanin, Tihian kan han sem nghal chho mai anga kan zirlai naupang te phone min sem sak turin natna min neih sak turin kan khuallian leh kan GPS pawh Pu John Pu John Lalpeka Proprietor 360 Business Solution helaiah hian amah hian lo ding chhuak mai se a awm e. Tin, phone kan pek rual hianin hei Zocare Solution Chanmari te kan zirlai te tan zirna kai lo zirlai te tana ro tling tak lehkhabu min rawn pe bawk a, hei kan kah fel nghal dawn bawk a ni. Tunah chuanin Janet Lauren Ruati Ramhlun Veng thar class 9 zirlai kha kan chhuak se. A pahnihna atan Emmanuel Valalpeki chawlhmun class 10 zirlai kha. Lalhminghlui Bethlehem Vengthlang Class 10 zirlai. Malsawm Thari Zehawbawk Class 9 zirlai. Lengdi Laltana Mapui Warlock Class 10 zirlai. Christina Lalrintluangi Chanmari West Class 11 zirlai. Kimberly Malsawmkimi Bawngkawn Class 9 zirlai. Varan Malsawmdawng Kimi Thaltlang Medium Veng Class 11 zirlai emaw a rawn kal mek tih chu kan hria mahse an la thleng lo deuh ni awm e. Aw, a dang ta mai a. Anisette Casey Larinpuii Zengbuak North Class 11 zirlai. Laldinmawii a veng Nico Parcel zirlai. Elizabeth Malsawmtluangi Lawi Papu Class 11 zirlai. Kan lehkhabu hi pahnih a thei lo a, hei hi nakinah kan inpe leh dawn nia. Lal Rotluangi Zema bawk Biathar Sem zirlai. Vawinia hei min hruaitu U Ate Tuna leh hunserh min hman chaktu U Ramsia Chhakchhuak leh MSU hruaitu te leh Vawinia lo kalkhawm zawng zawng te hi chavai chibai ka buk a cheu. A hmasa in ngaihdam ka dil duh a ka rawn tlai na chhan deuh kha office ah hemi zirna thil tho ah Eden thar lampang yma in class 10 zirlai te chutah pawh distinction a pass mi 20 an awm a leh first a pass chin leh khatiang vel a kha chawimawina pek ve te an lo duh a tunlai yma in covid te ni vangin inhlawhna te a awm si lo va min lo tanpui thei em te tih a thawhhawmna te neihpui turin min rawn sawm a program kan lo ti ti tui deuh hlek a ka rawn tlai phah a zirna tho a ni a chulaiah chuan mi ngaihdamna ka rawn dil a hei vawinia program hetiang Ang ngaihtuah chhuah nachang kan MSU hruaituten an hria hi an rem hre hrim hlein ka hria a. Hei kan GS Pu Samuel-a hi a ni hi ngei hlei thei lo. Ka ngei dawn pawhin kan inah pawhin a rawn kal zel mai a. Chutiang khawpa min rawn MSU tana thahnem rawn laitu a ni a, hei kan hruaitu dang zawng zawng te pawh thahnem ngaihna a ropui ka ti a, Pathianin MSU te pawh a hmang zel ang tih kha ka ring tlat a ni. Hei ME an rawn sawi a, ka rilru awm chu Mizoramah pawh dinhmun te a lo inthlau chho ta viau a, Covid avangin buaina tam tak kan nei a. Amaherawh chu Kristian kan ni a, Kristian ramah hian kan buaina theuh te hi kan inhriat sak tawn em tih lai kha ka rilru ah a awm a. Heng te hian midang te pawh cho chhuak tu ni thei se ka ti em em a. Kan Covid avanga kan zirna hi chhungkaw tam tak tan chuan zirna awlsam a ni ngei ang a. Laptop nei tha te leh he lampanga internet facilities nei tha fate tan chuan fail ngawt na chhan tur kha a awm chiah lo a ni. A tuartu bera chu keini leh thei zawk te khatiang facilities nei tha lo te kha kan ni chho ta a, hetah hian kan sorkar te leh Mi hrang hrang te NGO ang pawhin ngaihtuahna kan neih nasat a ngai viau a, smartphone nei thei lo kha chu a fail dawn tihna ang deuh kha a ni mai a. Amaherawhchu helai karah hian education ina a tum tak taka hi online hi chuan kan inzir chhuak dawn lo tih hi a chiang viau a. Hei kum hnih dawn kan in lockdown chho a ni a, thalai te pawhin kan rilru ngaihtuahna kan tih zau a ngai viauin ka hria a, chona kan hmachhawn ngam pawh a hun viauin ka hre bawk a. Hetah hianin eng ang chiah nge kan indawm kun anga a awlsam zawkin kan kal dawn nge tih laia te kha rilruah te pawh a ngaihtuah thei a. Education ina a duh em em all round development kan tih te tunah chuan kan all round development danah pawh a fel hlel dawn viauin ka hria a, lockdown avang te khat chhiatna te pawh tha lai te pawh a thlen nasa viau ka ring bawk a, zing thawh tlai te leh hetiang te habit a lo neih chhoh leh te pawh a awm viau turah ka ngai chho a, heng te pawh hi tha lai te kan in adjust a ngai viauin ka hria. Hei vawinia hetiang zawng zawng kan tih theihna chhan pawh hi a bulpui ber chu Pathian a ni a, vawinia lo kal khawm te pawhin engkim min petu leh a bul kan tanna tura chu Pathian ni se tih kha ka chah duh chauh a, tha lai kan ni a, kei pawh hei tha lai kan nia naupang hle ka ni a. Hetiang ti thei tura Pathian ina min rin pawh hi ka lo hle a, a thei ang tawk leh ka phak ang chinah Mizo thalaite tana inpek hi ka duh ber a ni a, chuan chumi piah lamah Mizo mipuite hi min dawrtu leh vawinia ka nihna min siamtu an ni a, chung mite tana pek leh pawh chu ka mawhphurhna a nih pawhin ka hre bawk a. Hei, nachinah office ah ka lo sawi a, thalai te pawhin IAS te chumi civil servant tih te kan buaipui viau a, Mizo hian a ram pum angin kan buaipui a, keimah mi hmang ngaihdan angah chuan vawiin te lo kal te pawh hianin smartphone nei lo khawp pawh ti mai ila, kan duh a kan tum tak tak chuan Kan thei ang tih ka ring tlat a ni. Tunah chuan civil servant te hi a haw haw leh a khawtlang ang zawng deuhin chan kan la a. Heng hlawhtlinna zawng zawng India rama hna ngaihsan awm kan tih zawng zawng pawh hi tumna tak tak leh duhna tak tak leh Pathian ṭihna nen lo chuan neih thei a ni lo. Vawinia hian a ram angin coaching kal tur te pawh zawng eng ang pawh ni ila, a mimal tum ruhna a awm tel lo chuan spoon feeling nen hian IAS a nih ngawt theih ka ring lo tih chuan Kohhran ang pawhin buaipui eng ang pawh ni ila, YMA ang pawhin buaipui mai ila, spoon feeling a IAS a nih theih ka ring lo. Kan mi hmasa zawng zawng chhut ila. Nei lo chung chunga inhlawh chawp a, mahni nu leh pa te kalsan a, phaiah te pawh lehkha te lo zir a, entir nan khan pa te hun lai rualah khan Shillong te kha kan thlen thui ber a ni mai a, Shillong a lehkha zir kha nuamsa taka zuk zir an awm miah lo. IAS rawn ni ta te zawng zawng te pawh kha sawrkarin a sponsor an ni miah lo bawk. Anmahni a infight chhuak a ni. Vawinia hian hlawhtlinna hi keimahnia kan infight chhuah a ngai em aw? Thalaite pawhin chutiang zawng chuan rilru kan put a ngai viau a ni. Vawinia hian kan nun leh kan nitin nunah hian hlawhtlinna nei tur hian chhuan tur neih chuan hlawhtlinna hi a awm thei lo. A sir kinah backup plan kan nei nih bawk chuan hlawhtlinna a awm tak tak thei loin ka hria a. Vawinia pawh kei pawhin vawinia ka lo nih theihna chhan hi a bulpui ber chu Pathian. Ka nu leh pa te vang pawh ni chuang lo. Nu leh pa chhuan tur neiin ni ila vawinia hetiang ka nih ka ring chuang lo. Ka tih ang zel kha a ni. Mihringah hian kan inchhut a ngai viau a, tunlai thalai te ka ngaihtuah a. Sangkhat Zakua Sawmkaw ti lampang apiang te phei chuan dictionary kan bai hat pawh ka ring tawh lo. Kan mi hmasa te kha kan sawi thin a, dictionary hial te an lo bai hat a ni. Vawinia chuan thalai te hi sap tawng tawng hawi velah te kan inzirtir a ni mai tawh ta a. Kan tawng tuam nalh viau mai, amaherawhchu ziakah kan hniam leh tlat si a. Vawinia kan graduate nei te, kan MFR nei te pawh a tawng lampangah chuan kan tawng thei viau mai thei thenkhat chu sap tawng te pawh kan tawng mawi ka ring. Tawng mawi hi hlawhtlinna chu ni se vawinia kei pawh hei ka tawng thei deuh tawk tawk ang deuh a ni a, tawng rang pawh ka tawng rang thei thei lo a ni a. Chutiang ngei chu a ni. Thalaite hianin tuna kan education system ah pawh tawng mawi leh tawng huamah te kan inzirtir chho a, hmanraw chu kan rualbung te nen application te ziak ho ta ngat ta ila application ziah thiam miah lo tawng huam nalh em em kha thalai tam zawk kan ni tlat tawh a ni. Amaherawh chu engkim hi eng angin nge kan neih tih lai te pawh kha ngaihtuah a ngai a. Kan tawng thiam em em a, kan insawi kaw thei leh thei lo duh chuan awmzia a awm chiang em tih te pawh kha ka rilru ah a awm a. Tunlai khawvelah hei social media te a chak tawh a, Mizo thalai te pawhin kan nitin hmuh leh hriat thil pawh a lo dang chho viau a, kan rual awhna te pawh a dang chho viau a ni. Ka sawi duh a chu Mizoram hi kei chuan virgin market a ni ka la ti duh. Kan competition hi a tough kan ti a, a tough thlawt lo a ni. Vawinia hian competition tough kan nei lo, thalai te in ngaihtuah ang. Zingah dar engzat ah nge kan thawh ni khatah kan ngaihtuahna tak tak hi darkar engzat nge kan hman tih te pawh kha han inchhut ta ila, lehkha zir tam intih te pawhin kan zir tam tawk em aw tih te pawh kha inngaihtuahna ngai a ni. Sumdawnna pawh ni se, engkimah sorkar hna pawh ni se, a vang tawh tih eng ang pawh ni la, kan competition hi a la tough tawk lo. BA kan tam tawh, MA kan tam tawh tih eng ang pawh ni la, kan competition hi a la tough tawk lo a ni. Amaherawh chu khawvelah hian competition a tough tulh tulh tih hi chu kan pawm leh ngam a ngai. Tun atanga kum nga a lo nih hian, tun atanga kum sawmah hian, Vawinia ka sawi hi dik ka ring. Vawinia lo kal khawm tha lai te khawiah nge kan awm ang? Khawvel changkanna competition sang tawh lutuk hianin min hual vel a, amaherawh chu Mizo thalai te chuan social media in min hual chauh a ni. Social media vela kan buai mai mai lai hian eng eng ang hi nge kan hma lam bangah hnam dang ten an hmachhawn a, khawvelin a hmachhawn tak tak tih hi ngaihtuah ngai a ni. Vawinia kan thupui tam zawk chu world celebrity te kan sawi a, kan news duahtu an ni. Amaherawh chu sap ho te nen kan inlehkhin a, anni chu kan dream world te cheng tawh te an ni. Vawinia Mizo pa in hna kan thawh tang tang na chhan hi chu ei ei tha nei te kan duh a, in tha te, motor tha te kan la duh chauh a ni. Sap ho te chuan inkhang zawng zawng kha daily life ah te an lo nei tawh te a ni a, kan dream world te nen khan vawinia hian social media in enge min inchengpui tir hlawm tawh a ni. Chutah chiah chuan keini hi he lampang a behbawm thila kan lo buai nasa lutuk a nih chuan tun atanga kum sawmah hian engtin nge ni ta ang? Mizo thalai te kan awm ang tih te pawh ngaihtuah tham a tling viauin ka hria. Khan a chinah kan hruaitu pawhin a ti fiam a, Jio te pawh ni kan ti a, hei Jio hi Mizorama lo luh tir atangin kan buaipui a, kan ti a, hei kha kha kan sawi fiah duh hrim hrim a, chu khawvelah hianin a luh lo lo chhuakah a ni mek a, a chian zia chu kan hriam a, telecom kha kan sawi lawk ang a, thawnthu ang deuhin telecom industry kan en a, a hma kum ni kal ta khan Vodafone te, Idea te, Airtel te an lian em em a ni. Chuan kum sawm kal ta velah phei chuan BSNL chaw a awm a, khati ang khawp te kha a ni a. Chuan entir nan chu Ambani an Jio a lo ti ta a. India rama company lian ang zawng zawng anga kan ngaih chu a rawn ei zo vek. Mizo pa hian kan duh lo chung chung hian Ambani-a bulah hian khatin pawisa kan chhum lut tho indirect in anmahni khawvela mi hausa te India rama mi hausa te hian sumdawnna pawh nia khawvelah chuan a next step kan kal duh zel. Chumi ah chiah chuan Mizoram pawh hi mipui nuai 12 chho chauh pawh hi an ni thang duh zel chuan heng mi te tang hian Mizoram ah pawh heng mi zat nuai chuti zat kan la lut a nih chuan tih khan rawn ngaihtuah char char tawh a ni. Chutah chuan competition chu a lo tough tawh zia tur a kha ngaihtuah ngai a. World giant te nen chuan kan in compare thei lo a, India mi hausa te nen chuan kan in compare thei miah lo. Amaherawh chu hemi khawvel thang zelah hian thalai te hi engam turin nge kan in puahchah tih lai te kha ka rilru a awm a. Hei tunah chuan India ram telecom ah phei chuan Jio leader a nia. Ani khawi nge Idea awm ta, khawi nge Reliance te an awm ta, an zo vek tawh. Tunah pawh Vodafone hi engtikah nge India atang an chhuah ang tih ngaihtuahna a awm tawh a, khawvela company lian Vodafone a ni a. Chung mite pawh chuan loss neiin kan kal thei lo tih a ni tawh. Chu company lian zawng zawngin min ei zawh vek an tum dawn. Nakinah chuan sumdawnna pawh a ni ang a. Market chain lian pui pui an nei ta a, Visa la lo lut a, Visa nen kan sumdawng dang tam tak a nek che thei a nih chuan chu Visa chain lo lian tak tak kha rawn lut ta se khawiah nge kan awm ve ta ang chu Ambani an Reliance te an nei a, Reliance Jio in khawvel India ram kha tiang khawvel a ei che tawh a, nakinah Reliance Digital te an ti a, kha thawma te an rawn lut ang a, khawiah nge kan electronics dawr te ho te chu kan survive ta ang. Chu chu khawvel kan dan a ni a, vawiini ah hian khawvel hmachhawnna a ruh lo lo chhuak ah tih hian min rawn nang ching ve nasa dawn a ni. Mizo te pawh hi chumi tur chuan kan inpuahchah a ngai viau a, kan tough tawk em tih te pawh Mizo thalai te kan inngaihtuah ngai. A pawimawh ber chu Pathian ṭihna a pawimawh a, Pathian hi engkim min pe theitu a ni tih kan hriat pawh a ngai a. Vawinia hian min hre vek a, hausa leh thei ta tam tak pawh an awm. Engvangin nge Mizo hi generation hnih daih kan awm theih loh na chhan, generation thum daih kan awm theih loh na chhan tih pawh inngaihtuah ang u. Kristian kan ni a, kan kawl chauh hian Kristian a hmun ve tih ngaihdan te kan ti deuh. Engvangin nge vaiin generation tam tak an daih theih? Engvang nge Mizo thalai Mizo kan nih avanga generation thana kan zawh zel? A pa doctor a ni a, a pa IAS a ni a, a pa officer lian tak a ni a, a pa mi hlawhtling tak a ni a, a fate ah engvangin nge heta kan awm zel nasa? Generation pakhat daih angah pawh kan awm thei lo a ni. Hei hi Mizo te kan in en fiah a ngai a ni hria. Vawinia lo kal te pawhin spoon feeding beiseina leh kan fate kan enkawl danah pawh spoon feeding kan in pe ngawt a nih chuan kan next generation tura hi kan in nei daih lo ang tih te pawh rilru a awm a. Mizo te tribal kan ni a, hnam naupang te kan ni a, kan tam tih leh kan ropui tih pawh a la nep viau a ni. Mizo pa tan nuai khat a la tam em em a, kan tam tih pawh leh kan ropui tih pawh a la tlem. Chuan engkimah hian Mizo mipui ten kan pawisa kan hman dan te pawh hi kan inngaihtuah ngai deuh. Thil ho te pakhat mobile phone vawi a kan sem a, mobile phone market a hi ka hriat chhuan ka ring lo a, Mizoram ah hian thla khatah nuai 1500 atanga nuai 2000 vel Mizo mipui ten mobile an nei. Telecom industry ah khan a vanglai Airtel te, Jio lo luh tirh te, BSNL a awm a, Reliance a awm a, eng nge Aircel khatiang ho zawng zawng laiah khan thla khatah nuai 2000 vel Mizo mipuite hian top up leh kan internet manah kan hmang a ni. Tunah chuan data dik tak chu ka hre chiah lo a, chu mobile phone ringawt pawh kan lei nasa viau a ni. Kan pawisa tam tak kha a luang ral ve tho. Thalai te pawhin vawinia smartphone kan nei a, eng ang chiah nge kan hman tangkai tih lai te pawh ka rilru a awm a. Mahnia kei pawh hei tun lockdown chhung vel hian khat chhiatna kha a lo awm ve. Social media an awm kha kan scroll kan scroll mai a. Chutah chuan eng ang che nge social media hman nan khan nge ka lehkha zir nan thil tak tak tih nan khan hun ka hmang tam zawk em nge social media ka lawm nan khan ka lo hmang tam zawk tih te pawh kha ngaihtuahna te pawh sen kal te pawh a ngai viauin ka hria. Hei Mayweather-a hi ka en a, vawikhat a interview chu ni khatah darkar 24 a awm a ti. Ama tih loh pawhin a awm. Ni khata darkar 24 kan hman chhung hian eng angin nge darkar 24 ka hman tih kha kan inngaihtuah ngai a ti. Thenkhat chuan thalai te khan chhut ang u, kan hna kan ti hman miah lo. Mahse social media kha chuan kan khawih hman vek. Mayweather-a thil sawi tha Mizo thalai ten kan hriat em em lai khan McGregor te kan lawm em em a, Cristiano Ronaldo kan ngaihsah em em lai khan eng ang nge kan nih ve tih inchhung zawk a. Kan follow chhuah chhuah kan follow chhuah chhuah a, eng nge ka nih ve, eng nge amah vawinia hian ka nitin nunah success tur leh ka ei khawp tal thawk chhuak tur hian eng nge ka tih ve. Kha mite scroll nan leh an video en nan khan kan hun tam zawk chu kan lo hmang mai thei. Khamia kan hun za a sum nga kha keimahni hna theuh thawh nan hmang ta ni ila chu ei khawp tal chu kan hmuh zawk ka ring. A heheu leh hetiang velah khan kan buaina tha lai te a tam ta em em a, chungte pawh chu ka bei ve ang deuhin kan sawi a, vawinia Hei Pathianin hun tha tak min pe a, kei pawhin a ka duh ber leh ka tum ber chu Mizo thalaite ah inchuan pawh a awm a ni tih pawh duhtu nih ve te ka duh a. Thufingte bung 14 chang 23 ah khan thawhrimna zawng zawng ah hian hlawkna a awm a, ka sawi mai mai erawh chu tlak hnamna thlen tur mai a ni tih te pawh kha a awm a. Thawhrimna zawng zawng ah hian hlawkna a awm a ni tih pawhin ka zawhna te pawhin hriat thar a tha ka ti a. Beidawnna phenah Pathianin malsawmna kan tan a dah vek a, thalai tam tak hian hlawhchham emaw kan inti a, rethei bik emaw te kan inti khat pet palh mai thei. Chumi phenah chuan Pathianin kan tan malsawmna a dah a ni a, hriat a tha a, khawvel en vanduai bik kan awm lo va, kan vanduaina ber anga kan inngaihna pawh hi a positive zawnga kan ngaihtuah a, positive anga kan in enge kan herh rem thiam chuan khawvelah mi hlawhtling kan nih ka ring tlat. Chu chu ngaihtuahna te pawh nei thar ila, vawinia inhma lo ding pawh hi mi hausa ber ka ni lo. Hlawhchhamna leh beidawnna tam tak ka nunah pawh ka tawk ve tho a, amaherawhchu hlawhchham emaw kan intihna phenah erawh chuan Pathianin kan tan lalsawmna a dah tlat a ni tih hria ila. Tam tak chuan kan duh angin mihringte chu kan selfish a, kan nunah hian straight line draw vek kan duh a ni. Straight line anga kal theih loh chang awm. Pathianin kan tana that ber tur, kan tan hahchawlhna tur hi a ding kilah emaw a bei kilah emaw a dah a ni tih te i hria ila, thenkhat chuan khang kha kan iai a, kan hmusit a, kan lo ti peih lo a, kan nih tur ang kan nih loh phah a awm fo in ka hria. A tawpna ber atan hmanzan ata lehkha zirpui pakhat ka bia a. College a kan kalpui thin tam tak hi lehkha thiam tak tak an awm a, keini kha lehkha thiam lo pawl leh awm tha leh lo pawl ang deuh khan kan awm a. Chutah chuan khang thiam thei ho anga kan ngaih zawng zawng IAS a ni ngei ngei ang kan tih pawh kha tumah an ni lo. Hei chu nangmahni lo hre tawp lo. Chuan ka hmelhriat pakhat ka thiannu kha i kum hmasa kan inhmu a, Bawngti Airport ah Bihar ah ani pawh kha UPSC lo thu a, class 9 subject 10 a fail UPSC thu thei tawh. MCS pawh thu vek a UPSC thang zawk a, khatiang te pawh kha an ni a. Thalai thiam thei niang a kan ngaih zawng zawng a kha hna ropui an lo thawk miah lo. Chuan kan rin lo deuh deuh ho a kha NPS te an MCS an ni. Chuan khang mi ho kha ka zawt a, chu ka thianpa chu kan inbe Facebook atang hian i number ka duh a ti a. Exer ka la chu a zah ka phone a, thianpa i nei tih ta ka ti a. Officer lian deuh a lo nia. Engtin nge i kal zel dan college tawp atang khan ka tia a sawi chu ka pawm zawng tak. Keini pawh India ram college tha ve pangngai a lehkha kan zir chhuak a. Hnathawh hreh nei a lehkha kan zir chhuah hian kan nih tur ang kan ni lo thin. Sanghnih pariat ah lehkha ka zir chhuak a, ka hlawh nih hmasa ber hian cheng sanghnih zanga ka hlawh. Ka lehkha zirpui zawng zawng kha min hlui zat vek. Chu mihring IS nih chu ka duh lutuk alawm, pawisa kan nei loh avangin kan ka nu leh pa ten coaching kan la tur e khuk chawp ten lehkha min rawn zir chhuah tir avangin ka ti lo a ni ta ang ta chu mihring hian kan duh angin line hi chu lo draw kan tum. Khami sanghnih pariata private school a cheng sanghnih zanga hnua ka lo va thawk lo va thawk duh lo ni ta ila vawinia ka nihna ka ni miah lo a. Ka thianpa chu pawh chu ka zawt a, Bawngkawnah khan private school ah ka va thawk phawt a, chumi zawh Home Mission ah ka thawk a, Home Mission atang khan hei ka tling ve a ti. Kan tum chu a sang tur a ni, kan duh pawh a sang tur a ni, amaherawh chu a kalkawng tur hi Pathianin min ve. Tam tak chuan kan kalkawngah hi kan lo ngen thei. Chu chuan kan nih tur ang Mizo thalai tam tak hi min nih tir lovin ka hria. In duh chu sang rawh se, amaherawh chu a kalkawng turah hian eng ang chiahin nge Pathianin a kaltir dawn cheu tih hi kan hre lo. A then chu mi dawra inhlawh hmasa tur pawhin ni mai thei. Eng i van i nih avang khan mi dawra inhlawh i hre anih chuan a next step i thleng chuang lo. Chu chu Mizoa kan harsatna a ni. Thil sang leh hniam kan kan ngaih leh khatiang a kha i ei te hna hniam zawk ang te kan ngaih khan kha kha kan rah bi tur a ni tih kha Mizo thalai te in kan hre tawk lo maw tih te pawh ka ngaihtuah a. Vawi leh khatah ROB thiam chhuak vek lo a ziah dan pawh i zir hmasa a, khatiang khan kan graduate hnuah pawh kan zir chhuak emaw kan intih hnuah pawh a basic atanga kan tan a ngai leh tho thin a ni. Kan duangin line hi draw tum ngawt lo ila, eng angin nge kan duang thleng tur hian Pathianin kan tan a dah tih kha ngaihtuah ila, hei vawinia pawh chhawng nihna velah engtin a hrilh a program kan nei a, tu pawhin vawinia chhawng nihna hi vawinia hall a awm zawng zawng hian kan rawn tawk tlem lo. Step pakhatna kan rap a, pahnihna kan rap a, chhawng khatna kan rawn chho, chhawng nihna, chhawng nihna, chhawng nihna. Tam tak chuan kan duh kawng hi direct a thlen nghal lo. Chu chuan kan nih tur ang min nih tir lo thin. Excuse kan siam dawn a nih chuan khawvelah hian excuse siam na hi a khat vek. Excuse hi kan hmu ang chu che. Ka rethei in ti nih chuan in retheihna in inbawh ve tir ang. Excuse kan la siam thei nih chuan kan tum tawk lo tihna a awm ta. Mi ina kan tum tawk tak tak a nih chuan excuse leh khatiang ang kha kan ngaihtuah lo. Vawinia hian min nghak a lo ding a, Mizorama bank dang zawkah chuan ka hlawhchham vek. Kum 21 ka nih lai atangin ka sum dawn. Mahse Vawinia chuan ka hmelhriat vek tawh. Khang zawng zawng kha excuse ah pawh tan la Vawinia ka nihna ka inchhuah lo a. Excuse kan la sawi thei nih chuan kan tum tawk lo tah te pawh ka ngai deuh a. Kan hmaah hian Pathianin A fate kan nia kan ve theih a phal lo a, amaherawh chu kan tih ve tur hi chu a dah a, chu kan tih tura chu eng ang zawng pawhin a ni thei a, tuman kan hma tih tur awm a hi iai loin thei ka tawkin ti zel ila, chumi chuan kan accept min thlen tir ang tih ka ring tlat a, thawhrimna Phenah malsawmna a dah a, beidawnna maw kan intihna phenah pawh malsawmna a dah a ni tih kha hretharina vawiin lo kal khawm te pawhin beidawng zawngin min hmu tawh lo ila, vawinia kan nihna hi rawng takin kan awm thiam ang a, chumi ah chuan a next step tura Pathianin min pe em em ang tih te pawh kha kan sawi ve ni hun kan duh rei dawn ta viauin ka hria, khang te kha fuihna thu angin kan sawi a, in kal leh zelna turah. Duhsakna ka hlan chauh a, AMSU te pawhin an remhriatna zarah smart phone te pawh kan han nei chho a, khatah khan Jio sim tih nun vek tur a ni a, hei Jio lampanga kan nau te pawh an rawn kal nghal a, kan la ti nung lo te nih chuan ti nun nghal tur a ni ang a, mi dang tam tak pawhin advantage te pawh kan nei chho tur a ka ngai a, hei hian kan Mizo. Mipui te pawh kan incho chhuah ka ring a, ngaihtuahna harh zawk te pawh kan nei ang a, mi tam takin tana malsawmna a nih ngei ka ring tlat a, nangni pawhin lo zir chhuak a nih pawhin a pawimawh ber chu Pathian tihna nen lo zir chhuak ula chuan in lo hlawhtling ta viau a nih pawhin midangte tana tangkai ber nih tum tlat ang tih kha Pathian nena min dah chhan a ni tih kha hria. Hausa tura siam ngawt kan ni lo a, sum leh vai thawk chhuak ngawt tura siam pawh kan ni lo a, eng ang nge kan rilruah hian midang a duh ber a, kan thinlung lo entu hian a en ang a, malsawm tlak a min ngai a nih chuan mal min sawm em em ang. Chumi hmuchhuak nih chuan thawhrimna a pawimawh a, thinlung. Officer lian tak a nih lai nih chuan tu pawhin he khawvel hian dal tum eng ang pawh ni se Pathian remruat hi chu a dal ngai lo. Tu man an dal lo ang. Pathian remruat hi tu man dal dawn lo. Chumi nih vang chuan thinlung thianghlim leh thinlung dik kan duh a ngai a ni tih te kha kan sawi ve a ni. Ka lawm a, zirlai te pawhin kal leh zel na tura duhsakna ka hlan chu. Kan sawi nawn ni se sawi tha khawp mai a, a khat diam ve thin a mah hi mahse a tawng hi hman hlawh thei lo a, sawi ang khanin tuna a sawi kha tam miah lo a nia, kan GST hi rawn sawi dawn se chuan minute nga vel a kum thei vek a, mahse ani chu a tawng kha hei a kal chak lo ang maw tiang khanin chuvang chuanin a thusawi kha a tam lo a, a hlawm deuh deuh in a rawn sawi a ni, ih ka ngaihthlak nuam tih chi a ni a. A lo awm daih ka hria. Tunah chuan kan MSU General Headquarter President Pu J Lalmuanzuala thusawi turin lo sawm ang u. Chairman leh vawiin kan hun hman theihna atana midangte tana zuam chhuak thin Pu Zawna te, zirlai nu leh pa khawtlang hruaitu rawn tawiawmtute, Vawiin hun siam min hmansak a awm tur an si a, leh media lam atanga vawiin hi kan program rawn cover sak tu zawk zawk te a sa in chibai ka buk a che u. Hemi kan thil sem program lam pawhin thusawi hmain hei ti lai hi hei thum huk mai a, niminah khanin he thil pek hlu tak mai hi MSU General Headquarters in kan dawng a. Oxygen concentrator a ni a, he thil hi a thlawna kan dawn a ni angin vawiin hian a thlawnin kan pe chhuak leh nghal dawn a, kan pek tur te hi Tahana Salvation Army te an ni a, vawiin ni thlenga report ah khanin tileng nimin niriat thlenga report ah khanin Tahana khianin Covid vangin nitin mi 28 ang boral chi ang an ni a, a awmzia chuan tun thla ni khat atanga niriat inkarah khan mi 130 an boral dawn a ni Covid vangin. Chuta an mamawh ber chu oxygen a ni. Tunah hian Burma ramah lei tur a awm lo a, an siam chhuahna hmun zawng zawng te pawh sipai an la a, civil mi tan hman tur a awm ve tawh lo a ni. Chutiang harsatna chu an tawk tih kan hria a, a thlawhna kan dawn ang bawkin Vawinia hianin hnenah hlanna kan nei dawn a, chu kan thil pek a chu Vawinia hei MSU ina kan thawhpuite Myanmar Refugee Relief Committee, MRRC, kan hruaitute an rawn kal a, anni khanin min rawn dawn sak ang a, anni rawn chhuak mai sela thil pek hi kan in pe ang a, tunge Pu Vante mi rawn chhuak dawn? Thu ber nge rawn chhuak dawn? Aw, Bena nen kha rawn kal ve se ani kha, aw rawn kal rawh se, i Pu Khuman Bena khanin kan inah rawn dah rawh se a ti a, quarter ah tah khan thil i phurh chho lai dawn nia. Tahana Salvation Army tena tangkai taka kan unau harsatna tawk tena tangkai taka an hman theihna tan an nghah a. He thil pek hi Mizoram bjp tena a thlawhna min pek a ni tih ka han sawi tel nghal duh a ni. Tichuanin hei vawinia smartphone zirlai chhungkua pawh chhungkaw member nei lo te hnenah kan han hmeh a, kan GS report a lan ang khanin a dil tu kan thahnem ve khawp mai a, thei ni se chuan a dil zawng zawng te kha han pek cheu kan duh khawp mai a, chutih rualin vawinia kan sem ang kha kan hria ang a, mi inphal tena intana an rawn donate a ni a. Khami a kha thawhkhatna ah khan an sem a, mi tam tak pawn Mizoram pawn atang te pawn an la rawn thawh belh zel ang a, a tul angin kan sem zel dawn ni tih kha kan sawi dawn. Tichuan vawiina Jio smartphone dawng bik te kha heti lai hian rawn kal chil mai ula a ti duh nghal thei a, sim card ah kha chuan Jio ni chiah lo kha chu sim card ah kha neih dan Kan inngaihtuah pui emaw Jio sim card pawh hman thei tho a, aw an in aw tikhanin pakhat te te khan lo ti ta ula tilaiah khan han ti nung nghal ula kan ti nung lai te pawh kha thlalak kha awm thei se la nakin zelah pawh khan mahni tan pawh hei Jio lamin engkim kum khat lam erawh kum khat lam nge kan ti nun sak dawn aw kan ti nun sak tawp dawn cheu chu khami ah kha advantage ve a ni a han Kan chhungte eng emaw voter ID emaw driving license emaw awm lo pawn hei kan secretary te keimahni dah pawn tute emaw kan khawtlang hruaitu rawn kalpui te emaw dah pawh khanin han ti hnung ila khami a khan a kinah tih luh leh na kha a buaithlak dawn a, chulai chuan tilai hmunah a thawn a intih luh sak a kha a Jio lamin an lo free leh zel dawn chu a ni tih kha kan sawi a ni. Tichuan India vawiin kan thil sem a hi. Kan thlang uluk khawp mai a, vawinia thingtlangah mamawh tak tak an awm tih kan hria mahse vawinia AMC a riak an han than chhan a chu he hripui vang bawk hi ni a, Covid 19 vang hi ni a, thingtlanga mamawh tak tak te kha vawinia an be ila a thawmna leh an lo dawnna hi a buaithlak avangin vawinia vawiin atanga zirna chhunzawm thei na atana hmang mamawh nghal te hnenah kan inpe hmasa a ni tih kha kan sawi duh a. Chutih ruala kan sawi duh chu a dilna kha Aizawl khawpui chhung bik atan chuan tiang kan sawi mai ang a, vawiin thleng hi kan dawng ang a. Tichuanin thingtlang lama dil tur zawng zawng te pawh kha tun kar hun chhung nga dilna theh lut turin Kan han ti anga a bak a kha chu a dilna kha kan dawng hrih lo vang a, a chhan chu kha GS report a rawn dah khan mi 2000 chuang in dilna an theh lut tawh a, keini pek dana hi chu mi inphal te rawn tho lawm atanga pek an nih vangin engchin nge kan sem thei dawn tih kha a hriat lo va, tichuan vawinia kan inpek tura pawh hi a form a kan rawn tih ang khan ching tel ngai kan tih ang khan local council emaw yma emaw hruaitute Kan be vek a, khami bakah khanin kan theih ang angin thenkhat kha chuan in hriam a, in inneih lovah te kan rawn kal a ni. Chutianga uluk ka kan tih hnuah a mamawh tak tak te hnena thlen kan duh avangin chutiang chuan kan uluk a, a hah pawh hi kan hahpui ve a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Chuvang chuanin vawinia kha smartphone dawngtu te kha kan chah duh cheu chu mi inphal ten zirna tual taka inchhunzawm theih nana an rawn pek cheu hi zirna tihchhiat phah nan inhmang ang tih ka hlauhpui cheu a ni. Games khelh nan te emaw online a tu tu te emaw biak kual nan mai mai kan hmang tam lutuk anga a la chin a pu zawn a la sawi ang khan kan hun mawl khawh ran lai hian kan hmang ang tih kan hlau ve tho a ni. Chuvang chuan vawinia smartphone kan dawn ah hi kan zirna ah a tha zawk min nih tirtu ni turin kan chah duh cheu a, chumi a nih loh chuan vawinia kan thil tih zawng zawng hi a hlawhchham ah ve chuan ka ngai ang. Chuvang chuan vawinia dawngtute hi chu kum tawpah result tha zawk neitu in nih ka han beisei cheu a, in tang leh zual a, zirna pawh in chhunzawm a kha ka han duh a ni. Tichuanin lawmthu sawina tur hlir mai a ni a, hei nangni pawh vawinia. Thil thuam pek dawngtute pawh MSU hnena lawm thu rawn sawi a ngai lo. Nangni ang bawkin kan lawm a ni, vawiina he hun kan hmang thei hi, kan buatsawi thei hi. Chuvang chuanin in lawm thu sawina tur atana ka duh sak cheu chu hetiang anga mi harsate tana luang chhuak thei tura Pathianin a malsawmna a pek mi zawng zawng hi Pathianin mal min sawm a, chumi malsawmna a dawn In tan a rawn luang chhuak Pu Zawna hi hriselna tha a neih theih nan te, a sumdawnna kawng leh a thiltihna kawng tinrengah intuam zawka a kal theih nan Pathian hnenah lo dil sak ula, lawmthu lo sawi zawk lo tih kha kan chah duh cheu a. Chutiang bawk chuanin kei MSU chhungkua pawn a Pu Zawna hnenah lawmthu kan sawi a, a kal zelna turah pawh hriselna tha te tluang taka hun a hman theih nan kan tawngtaina lamah pawh kan hriat. Kan hre reng a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tichuan vawinia Zoram mipuite hnena ngenna kan siam tur chu harsatna tam tak kan hriat phak bak a harsatna hi kan unaute hian an tawk mek a ni. Vawinia smartphone kan sem kan tih hian thenkhat chuanin smartphone tih hianin A man hi sing chuang kan lo mit thla mai thei. Mahse a ni lo a ni. Tunah hian smartphone a hi cheng sanga bawr vel atanga in tan a. Chumi nei phalo kan zirlai eng emaw zat chu an awm a ni. Chungte chuanin zirna tluang taka an rawn hman ve theih nan, zirna kawng an rawn zawh theih nan hian vawinia kan sumdawng hausa te, kan officer lian te, Mizorama kan mi hausa te hi kan ngen duh cheu a, keini hianin hmingthat leh lansat kha kan tum a ni lo va, kan zirlai harsa tena zirna an chhunzawm theihna atana agency pakhat ni mai kha kan duh a ni. Chumi ah chuanin keimahni kal tlangah in lo ti remchang lo a nih pawn vawinia mi sang tih chuang dilna rawn lut atang hian harsa tak tak an awm ang. Chu hna chu min rawn zawt ula, kan lo hrilh ang chu. Keimahni kal tlanga in tih a reng lo a nih pawn pek tur dik a kan lo bawh hmuh thei tawh cheu a ni tunah hian. Chumi tur pawh chuan kan sawm cheu a, chumi piah lamah a pawisa fai a theih loh pawn kan smartphone hman hlui te pawh tam takin kan nei kan ring. La tha tak tak si dah tur mai mai pawh kan nei kan ring. Chung te pawh chu donate zel ila kan zirna hi tuna lan danah hi chuanin online ringawt hi chuanin hma kan sawn vak lo em ni aw tih ve nia hei kum khat leh tih online hmangin zirna kan chhunzawm tawh a. Chhan chu application ziak thiam lo khan lo tam tawh em mai. High school chin indil theih tih a ni a, application. Sorkar hna dil ni sela application a ziah dan hrim hrim atang hian a tla sa tih tur hi kan dah lutuk tawh. Chuvang chuan education quality pawh hi a tla diam tawh hle in a lang a, chuvang chuanin a chhanah chu zir zirna chhunzawm tura thenawm te na kal lai kan dah lutuk. Thiante phone hmanga zirna chhunzawm ve kan tam lutuk a, kha khanin classroom education a tluk loh, classroom teaching a tluk loh sa lak a laiin signal a lo chhia nen khang zawng zawng avang khan kan education quality a chhe lo a ni. Chuvang chuanin a chhiat zel loh nan kan mi inphal te, kan sumdawng te, sorkar hnathawk lian te vawinia hianin kan zirna chuankanna atan i khan sawm tak zet zet cheu a ni. Tichuanin vawinia rawn kal zawng zawng te thupha chawi duhna kan nei a, SOP na a phal viau lo avangin vawinia refreshment hi kan insem thei dawn lo va, chuvang chuanin tui si dawn kha Pawn lamah te awm anga hopa kha in theuh mai ila ka ka inhriat thiamna ka han ngen nghal bawk duh a ni. Tichuanin vawiin lo kal sawm sawm te a bik takin zirlai te kha inzirna tluang taka inchhunzawm kan duhsak cheu a. Pu Zawna sawi tawh khan kinah pawh hlawhtlinna nasa zawk inchan hunah pawh Harsatna inhneh tir mai lo a, midangte pui theitu tura rawn zir chhuak turin hmuhsakna kan hlan mawlh mawlh cheu ni e. Kan kan hun a rei dawn tawh lo a nia. A duh viau tan chu sawi kan tia mahse hei hun thlengin a kal ta deuh a, kan tan tlai deuh bawk nen. Ih mi pakhat tan khawnga chu pawh chu rei vak lo se, sawi duh kan awm em aw khawngaih. Oh heta oh ko oh oh nia han sawi phawt se la. Kei hi Kelan Lingpuia ka nia, Republic Vengthlang Branch yma President ka nia. Pu Chairman Khuallian leh vawiina helai hun hlut tak mai Mangtu zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu a. Vawiinah hian hei hripui leng karah zirna reng reng online class te lo ni chho ta a. Hetiang hira zirlai khawsak awlsam lo zawk te hmakhua ngaihtuah MSc ina hetiang kung a buatsaih hi a ropui ka ti a, an fakawm hle a ni tih hi kan sawi hmasa duh a. Tin, thil pek petu, thil pek han tih hian neih chuang liam hei chu ka hma ka tan hman tlak a ni lo ve emaw, ka hman a tul lo tia ke hi khawvel an awm ka ring lo va. An tana hnung ringawt tho midangte tana malsawmna ni tura Pathian hmangaihna mihring a lo thleng, mihring pui dangte hnena malsawmna ni tura ke chhuah leh chhawng an ni a, chu chu a ropui ka ti em em a, sawi lan lo tan chi ah a ngai lo va. Hun lo la kal leh zel tura Pathian pawhin midangte tana malsawmna ni zuia A aizal zawk pawh a ni zual zel tura mal a sawm tur te pawhin i tawngtai pui zel ang tih kha vawiinah hian kan insawm duh bawk a. Tin, thil thawn pek zawngtu zirlai te thawhrimna nen Pathian tui chunga tih tak zeta chhungkua tan hua hmasawnna te a lo thlen theih nana thahnem ngai taka zirna nei turin kan fuihin kan ngen nghal bawk a ni e. Hmasawnna ni zui zel turin MSU hi Pathianin hruaiin hmasawm zel rawh se tih kha a thilak awm lan rawh se a lawm e. MRC lam atang tawh aw khawngaihin lo ding chhuak ve nghal nia se. Pu Chairman leh helai kan khuallian MSU President leh GS in a hruaitu dang leh vawiina student leh midang hruaitu lo kal zawng zawng pawh in vai chibai ka buk hmasa cheu a. Tawi te han sawi ka duh chu tuna hemi oxygen concentrator dawngtu kan lo nihna atangin advantage te eng te tawi te han lak ka duh a. Mizoramah khawchhak lam Myanmar ram buai avangin tunah mi sing chuang Chin mi kan unaute leh Myanmar mite pawh ni se lo lutin an awm a. Chumi karah sorkar leh helai society NGO hrang hrangin an theih tawk chhuahin an tanpui a. Ram dang atang pawn Mizo society in sum leh pai theih tawk chhuahin an rawn tanpui a. Chumi karah keini MRRC hi MSU te nen thawk ho in theih tawp min chhuahpui a, Mizorama tuipui rala refugee awm te pawh ni se, tunah pawh hei Tahana Salvation Army te tan hemi pawh min lo rawn sak a, kan thawn ang a, kan lawm em em a ni tih kha ka sawi hmasa duh a, chuan Tahana tunlai taka Covid avanga buaina hi thla khat pawh rei lo deuh tih vel chungin Reverend rawngbawltu Pastor Reverend chin pawh mi 60 chuang an thi tawh a, chawlhkar khatah mi 100 chuang an thi a, sawrkar a awm lo a, sipaiin an ngaihsak lo a, NGO Society in mahni khua leh a tahhan vela kan unau Mizo ten an thei tawk an chhuah a, ramdanga Chin Community leh A khulai awm zawng zawng ten theih tawp chhuahin ram dang atang pawn an tanpui a, chumi kara han sawi ka duh chu khawvel hun tirhkhan zetah Myanmar a bikin Chin kan unaute an harsatna ah helai Mizoram tang sawrkhar leh mipui kan vai a, kan tanrualna vangin mi tam takin ei hmuhin an nunna lo chan loin ram chhungah leh ram pawnah Lawm takin an awm thei ni tih kha ka han sawi lo a, an aiawhin MSU leh helai a rawn chhuaktu invai chungah lawmthu ka sawi duh a ni tih kha ka sawi theih tawk ni se. A tawpna berah a hmasa sawitu MSU ina student te tan tunlai hmun tirhkhanah lockdown leh. Campus a zir thei lo a, awm laia mahniina lo zir thei tura hetiang an buatsawi a, mi tlawmngai kan kual leh ten hetiang tlawmngai tak an rawn luang chhuak a, hetianga hun an buatsawi na chungah pawh kan lawm a ni tih kha ka rawn sawi duh e, ka lawm e. Kan hun te kan ti tawp dawn hnai nga kan secretary chu kha bulah khan an ding ngam nge rawn nei tiraw aw hmasa berin survey te an nei a mahni hna pawh thawk hman loin zingkar atangin an chhuak a phone call dawn sen loh nen ih kan ECM awm ang ang te kan secretary te leh kan OB pahnih la ding ve lo ih kan superstar pahnih tlangval Zobinsanga leh tlangval Lalramhmuna Fanai te kha lo ding bawk se. Han ding lawk teh kawngah in an thut hmunah midang kan awm em? Lucy awm a, aw kan information secretary awm a midang an awm lo ni maw? Kut min lo ben sak ve hrim hrim teh kawngah in Pu Lonsia lawmthu kan sawi a hun min rawn hman sak avangin kan chief guest chungah lawmthu kan sawi a, tlaia vawiin hi a rawn kal zawng zawng te a bik takin nu leh pa min rawn tawlawmpuitu te pawh kha lawmthu kan sawi a, MRRC lam te an rawn kal a, tlangval ber kha a haw hman a ni maw? Ih aw thla lak pui leh sela an quarantine leh vel che ka duh a, hei kan nau te hi ih keini chu kan lak pui duh lo a, tun ang hunah hripui lian lai ania inhnaih vak te hi kan duh lo a, hei kan information secretary te Lucy pui tel tawh thla lo lak pui pawh vel a, vanduai thlak takin lo positive ta sia. An in quarantine thap mai ni. Aw amah chu khak em ka chu thleng tawh lo tur a ngai la. Benjamin a rawn lan khan ka rilru a lo lang nghal a, a ngai ho khan thla lak pui leh se la ka tia, mahse lak pui an tum tawh lo hmel riau mai hei. An mi zir tha tawh khawp mai. Engkimah kan inṭawi lohna te, kan media te pawh lawmthu kan sawi a, tin NGO atanga rawn kal rawn represent pahnih te pawh lawmthu kan sawi a inchungah. Refreshment kha ti dawn pawh niin pawisa kan nei lo hrim hrim a, chuvang chuan tui kha in vak mai lo chu chu kan sawi leh hla mai chu. Ila an haw viau mai te kan sum enkawl tu pahnih hian hetiang tur hi chu an zawng ve tian hna an thawk a kan thawk a kan hmu ve leh zel a, kan ti lo pawh hi an lawm zawk in ka ring tunah hian a ni takah chuan kan ti leh hram a nih chu. Aw zavai chungah lawmthu kan sawi Kristian kalkhawm kan ning in kan zai kan ding ang a. Lal Isuan tawngtai dan min zirtir in kan tawngtai anga kan hun te kan ti tawp dawn nia. I lo tawngtai rual ang u kan pa. Amen. I rin zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng van lan tiangin leng in ti rawh se, mi tin kan lei khuin zawng i reng che, kan chunga thil sual te.